Hausak thutna kawng hi kheh puam leh chiah puam chiah a lo awm lem lo. Vanneih vang pawhin a lo thei khawp mai. Vanneih avanga hausa te i han tar lang leh teh ang. Horseshoe Casino hian an hmun tih larna atan kum 2013 ah khan giveaway an nei a, an casino-a leng lut thin te hming atangin dollar makta duai khat hlawh tur an thlang chhuak a ni. Lawmman dawngtu hi Kevin Lewis a ni a, dollar makta duai khat lak chhuah theihna chek chu a hum vang mai a ni. Mahse casino thawk te hian tunge ni tih an han chhui chian chuan Tih sual palh an nei tih an hre chhuak nghal a, a dawngtu tur ni lo Kevin Lewis-a hnenah an pe hi lo ni. A dawng tur zawk Kevin Lewis hi che kan inhlan lai hian casino-ah hian a awm lo va, a ni lo zawk an pek tak hian vannei a lo intih tawh dawn tehlul nen a pek kir leh a ngai dawn ta tihna a ni. An tihsual hi a awm ve khawp mai. An pahnih hian mi hang an nih bakah an kum zat te, an pianphung leh an hmel te pawh a inang hle a, khaw khat a cheng, nupui hual nei lai ve ve an ni bawk a ni. Casino thuneitute lam hian siam that dan an ngaihtuah ta a, a dawng tur ni lo Kevin Lewis hi a van neih phah ta chiah bawk a ni. An pahnih hian dollar makta duaih khat ve ve pek turin an ti a, a dawng tur dik tak hi a van neih tawh tehlul nen Hming leh nih phung in an avangin pakhat zawk phei hi chu a van nei tih piah lam a ni. North Carolina lama cheng Glenda Blackwell-i hian a pasalin lottery ticket lei hrat chu a ning khawp mai. An hausa vak lo nen lottery hi a man thei bawk si lo. Sum thuni nu mai niin a hria a. Chuvangin zirtirna atan tiin Hemi chungchanga tum khat an inhnial chu gas station-ah lottery ticket hi thahnem tawk tak a lei a, sum khawhralna a nihzia lantir a tum a ni. Mahse ruahman dan erawh chuan a kal ta chiah lo thung. A ticket lei chu dollar mak ta duaih khat manna a lo ni a, tihpalh tak zetin an hausa ta lawih mai a ni. An sumdawn hmang hian in an leina an rul fel a, A pasal hian lottery ticket hi a lei chhunzawm zel em tih phei chu hriat a ni lo thung. Pennsylvania lama mi pakhat a hming an puan zar loh pawh hi va nei tak chu ni. Ni khat chu bungraw hlui zawrhna hmun atangin lemziak hlui a lei a, a lemziak aiin a frame chu a lei chhan zawk a ni nghe nghe. A leina atan hian dollar li chiah a seng a ni. A lemziak chu inah hawnin a frame chu thlalak dang tarna hman tumin a phelh darh ta a. Lemziak hnungah hian khawvela document pawimawh ber te zinga mi US Declaration of Independence chu a lo awm khiau mai a ni. A thil chhar chu a tak a ni ngei em tih a fiahtir hnuah lilam lam buaipuitu Sotheby's lam a be pawp a. Anni hian he document hi July ninga kum 1776 a print chhuah America colony tina sem tura an tih, copy 26 chiah an siam chhuah zinga mi a ni a. Heng zinga pathum chauh chu mimalin an kawl nghe nghe tih te an lo hmu chhuak ta zel a ni. Lilam hian hralh niin dollar makta duai hnih singli leh sang hnih a hralh a ni a. America lam kaihhnawih thil an lilama an hralh to ber a la ni. Kum 2011 khan mi 20 chuan dollar makta duaih tel chu an laina hnai tunge ni tih paw'n hriat loh thu rochhiah hmangin an lo nei ve ringawt tawh bawk. Kum 19 ah khan Wellington Card hi thing leh thira thil siam chhuahna hmangin pa hausa takah a lo insiam tawh a. A hun lai chuan America-a pa hausa ber pariatna te pawh a lo ni pha hial tawh a ni. Mahse pamak danglam ve tak mai a ni a. A fate leh la dam zinga a laina hnai te chu ro khawm tur hian a duh lo va. Chuvangin a ro dollar makta duaih 40 atanga 90 vel chu a tu hnuhnung ber thi atanga kum 21 naah chauh pek chhuah turin thu ro chhiah hi a ziak ta a ni. A fate paruk, a tu pasarih, a tu chhuan paruk leh chu mite fa 11 te chuan a ro hi an chang thei ta lo a. A chhan chu a tu hnuhnung ber hi kum 1989 ah khan kum 87 mi niin a thi a. A fa, a tu leh tu chhuan te hian chuta tanga kum 21 chu an hmu pha ta lo hlawm a ni. Kum 2001 khan a laina hnai 12 te chuan a ro hi an insem ta a. Tuna sum hlutna atang phei chuan Dollar makta duai za vel sum an insem thei ta a ni. Kum 1994 kha chuan internet hi khawvelin a la hmelhriat teh chiam lo. Tuna thil chahna, YouTube en leh eitur chahna thlenga kan hman hi a la awm ve lo. Kum 29 upa Chris Clark hian domain hming pizza dot com chu dollar sawmhnin a lei a. He website hi kum 14 chhung chu man chawiin a ti nung zui bawk a ni. Kum 28 khan khawvelin smartphone a hmelhriat tan a, chu chuan internet chu mitin ban phakah a rawn chhawp hnai ta bawk a. Chris hian a domain hi engtia hlu nge a nih chiah tih a en chhin ta a ni. A domain chu lilamin dollar za a chhan tan thei turin a buatsaih a. Lilamna a zawh meuh chuan Chris hi millionaire a ni chiang hle. A domain hming hi dollar makta duai hnih leh nuaih rukin a hralh a, mimala domain hming hralh to ber te zinga mi a ni. Chris a nun zawng zawng hi a inthlak vek a, a ui ber erawh chu domain hming pakhat chauh ni lo, domain hming dang a lo lei teuh lo kha a ni. Kum 2015 January thla khan Massachusetts lama cheng Richard Null hi a thiante nen chawchhun an ei ho dawn a. An eina zat chu insem a ngai dawn a, pawisa nawi ak bawk si lo. A dollar za tih nawina atan ei chawp dawrah thil a va lei ta a ni. Chawchhun ei tur tho a nih avangin ei tur lei a ngai lem lo va. Lottery ticket lei mai mai teh ang tih rilru a pu a, a thutlukna siamah chuan a fuh ber a la ni hial awm e. A ticket lei zinga pakhat chu dollar makta duai sawm man theihna a lo ni a. He pawisa hmang hian in a lei a, sum dah punna lam a buaipui bawk a. Hemi ni hian a thiante chu eitur man insem lovin an chawchhun hi a lei sak vekin a rinawm a ni. Amah chauh hi he vanneihna atanga hausa hi a ni lo bawk a. A ticket leina atang hian a nghaktu chuan lawmman dawnna ticket a hral avangin dollar si nga vel a dawn phah ve bawk a ni. America hmar thlang lama thir chhe lei khawma hral leh thin pakhat hi van nei ve tak chu a ni bawk awm e. A hming an puan zar lo hian kum 2015 khan thir chhia thahnem tak chu dollar 10,000 sangli bawr velin a lei a. Chu a thir chhe lei zingah chuan tle reuh artui ang deuh hi a chhar chhuak ta a. A tir takah chuan chher that tira dollar 5,000 bawr vela hralh theih a inbeisei a ni. Hralh tum mah se, tumahin an leisak duh lova, Google-ah he tlereuh chungchang hi a zawng ta a ni. Imperial Lake pathumna a chin hriat lova awm an zawn mek chungchang hi a chhiar fuh ta a, chu chu tuna kawl mek hi a nih a ring ta bawk a ni. He tlereuh hi kum 1887 ah khan Russia lal chhungkaw tana siam a ni a, Pahnih chu vawn that niin a pathumna hi a bo a, kum 1922 a Soviet Union in a lilam hnuah a chin hi hriat a ni tawh lo ni. Chu chu America lamah hian lut thlaiin he thir chhe zawng mi van nei kutah hian a awm ta ni. A tle reuh chhar hi London lamah a tak ngei a ni em tih han fiah tir a, chumi hnu chuan mimal hnenah a hralh zui ta a. A hralhna zat hi puan zar ni lo mah se, dollar makta duaih 30 aia tlem lo ni tura ngaih a ni. Kum 73 mi California cheng Terry Horton hian bungraw hlui an zawrhnaah thil lei tura melh kual a, chawi dawhkan tiat vel lawih lem ziak a rawng chi hrang hranga khat buai mai chuan a mit a la ta riau a, dollar nga man chauh a lo ni bawk nen he lem ziak hi a lei ta a. A hlutna hre lovin a zuar chhawng leh bawk a ni. Art zirtirtu pakhat chuan rawn hmu fuhin abstract painter lar Jackson Pollock-a kut chhuak dang nen innang a ti hle a, chuvangin Terry hi a tak a ni em tih fiah turin a rawn ta a ni. Lemziak lama mithiamte chuan an han chai ta a, Pollock-a kut chhuak a ni tih leh a ni lo tih hi an inzat thuak a, inhnialna pawh a chawk chhuak nasa hle. A tak ngei a ni tih an fiah thei loh karah hian forensic lam chuan an han zir chiang ve leh ta a. Lemziaka kut zia awm te leh a rawng hman te chu Pollock-a kut chhuak dik tak dang te nen khai khinin he dollar nga man lemziak hi a tak a ni tih an finfiah ta a ni. Lemziak hi dollar makta duai kua lei diltu pawh hmu nghal a, mahse hralh duh lo thung a, dollar makta duai 50 lo chuan thlah a tum lo. Engtik hunah pawh hralh se, vanneihna avanga hausa a ni tawh dawn hrim hrim tihna a ni. Kum 2000 khan Rick Norsigian hian bungraw hlui zawrhna a tlawh ve bawk a, thutthleng lei a tum. Mahse suitcase pahnih hlui tawh tak chuan a mit a la ta zawk a, a chhungah chuan thlalak hlui la print loh thahnem tak a awm a. Chung thlalak plate ah chuan Yellowstone Park thlalak te pawh a tel nghe nghe a ni. Dollar liin heng thlalak la print loh te hi a lei sak a. Inchhungah dah thain kum li chhung chu a khawih che leh miah lo a ni. A khawih chet leh meuh chuan khawvela photographer lar leh hming thang ber pawl chuai thei lo Ansel Adams a kut chhuak a ni tih an hre chhuak a. Kum zabi 12 na ah America ram thla a lak te chu tun thlenga zir chian leh ngaihsan hlawh niin Rika plate lei te hi a kut chhuak bo tawh a lo ni a. Kum 1919 atanga kum 1930 chhova a thlalak te an ni hlawm a ni. Adams-a studio hi kum 1934 khan a kang a, heng plate te hi a bo tawh ni tura ngaih niin heng plate hi art school lamah zin kual puiin uluk taka vawn that a ni tawh a. A neitupa hian a hralh duh a nih ngat chuan a vai hian dollar makta duai 200 aia tlem lovin a hralh thei tura ngaih a ni.